Tuk chhuak nuam vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan rinna nen khawvel i hmachhawn ang u tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaithla ho leh dawn ang a. A hmasain Pathian thu Johana lehkhathawn pakhatna bunga changli thu hi lo ngaithla leh hmasa lawk ilangin Pathian hrin tawh phawt chuan khawvel a ngam zel si a, hei hi a ni khawvel hnih a ngamna chu kan rinna hi Lalpana thu kan zatan malsawm rawh se. Amen. Ringtu chuan mihring a nihna lam thu ah chak lohna a nei fo thin a, kan ni vek a ni. A famkim lohna lai tak hi mihring a nih vang a ni. Tumah famkim kan awm lo tih hi kan pawm vek kha. Chutih lai chuan ringtu chuan ama lamah chhuan tur pakhat a nei ve a, chu chu Isua Krista a rinna chiah hi ama lama chhuan tur a neih a ni. He a rinna pawh hi khawi atanga lo awm nge tih kan en chuan Tirhkoh Paula'n Rinna chu hriatna avangin a lo awm, hriatna chu Krista thu avangin a lo awm a ti a. He ringtuten rinna kan neih pawh hi kan neih sa ni lovin Lal Isua Krista thu a chanchin tha, chhandamna chanchin tha lo awm tawh kha kan va awi avangin chutah chuan kan va innghat a, chu chu he kan rinna pawh hi Isua Krista avanga kan neih tho a nia, kan kawlsa awm hauh lo a ni. Davida in Goliatha hmaah serhtan a nihna hria a, serhtan lo palian kha Pathian mi ni ve lo a zuam tlat ang khan venah hian ringtu kan nihna hian khawvel min hmachhawn ngam tir rawh se. Venah hian depression pawh i nei mai thei, anxiety i panic thin pawh ni mai thei, i tha te khur a, i muhil hlei thei lova, a i lung te hi a phut dan te dik lovin i hria a, i mur uai uaiin i hria a, hlauh i ngah a, maw i mur chuai chuai, i mu a i muhil thei si lova, tiraw? I tawngtai a a reh chuang lo. Tiang te van hreawm em, anxiety, panic tak mai han awm te hi a hreawm thin a ni. Chutiang ang thleng phak loh deuh stress kan han tih te pawh hi rilru tan mar teuh na ang te pawh hi a hreawm thin a ni tirh u. Vawiin chung chu kan nei pawh ni mai thei. Mahse hei hi a pawimawh em em. Nangma lamah chakna i nei lo, kei pawh chakna ka nei lo. Kan chakna chu Lalpa hnenah vek a nia. Chuvang chuan he kan rinna hi kan exercise a pawimawh thin a ni. Davida khan tlangval tir tuai tir te kha nia, palian fit riat chung lampang Goliatha hmachhawn tur ralthum famkim nen leh nghal maw? A rawn beng selang chuan thal thuai mai thei tur kha a ni. An inlen hleih si a, mahse Davida chuan Goliatha a hnehna tur atan khan a rilru put hmang kha a pawimawh em em mai a ni. Engtin nge a ngaihtuah Davida khan? Kei serhtan ka nia, he serhten loh pa hian Pathian mi serhtan te hi min hmu si tang maw? Ka Pathian hmingin ka lo pen chhuak e tia. Davida khan ama chakna in a rawn pen lo, a Lalpa kha a rawn hmachhuan a nih chu. Serhtan mi a nihna khan serhtan loh kha, Pathian mi ni ve lo kha, Lalpan min tanpui anga kei chu a ni serhtan loh hi chuan tanpuitu a nei dawn lo. Chu chu Davida khan a hria Lalpa rinchhanin ke rawn pen a ni. Chutiang tho chuan Daniela te thian ho pawhin Lal Nebuchadnezzar-a an hmachhawn lai khan Lalpa an rinna chiah kha an hmachhuan a. Lalpa an rin avang khan tuar dawn pawh ni sela, Aw Lalber, kan Pathian chuan he rawhtuina metah hi min chhan chhuak dawn lo mah selang, Aw Lalber, he milim hma hian chibai bukin kan kun chuang lo vang. He mite hi an rinna an ding tlat mai nih chu. Chuvang chuan vawiinah hian khawvel hnih a ngamna chu rinna hi a nih avangin rinna nen Lalpa rinchhan chungin khawvel hi kan hmachhawn a ngai a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em. Tun generation-a vanglai hun hmang mek keini thalai hote hian nu leh pa te hian Khawvel hmachhawn tur hian hmanraw dang kan nei chuang lo. Khawvel chuan intihhlimna tur, innawmchenna tur a ralthuam hrang hrang te nen hmanruan ngah khawp mai. Ringtute chuan Lal Isua kut ruakin kan zui a ti hian engmah kan kutah hum kan nei lo. Kan neih chhun chu keimahni thinlunga Lal Isua kan rinna chiah hi hmanrua kan nei a ni. Nimahsela hei hi Khawvel hnih a ngamna hmanrua ni tiin Pathian thuin min hrilh a nih chu. A van ropui em ti rawh u. Sual leh thlemna tin rengin nitin min hual thin a. Kal ngaihna hre lovin kan awm fo thin. Nun a buai a, mang angin kan phili buai thin. Hei hi a ni, mihring nun in kan tawn fo thin thil reality lutuk kha a ni a. Amaherawh chu Pathian rin lohna hian beidawnna ah min hruai lut thin a. Pathian rinna chuan heng zawng zawng tuar tur hian chhelna min pe thin a. Lalpa avangin kan tuar tang tanga kan kal pel leh nge nge thin a. A harsa lai kha a hnuah chuan kan lo kan hnungah a lo awm a, kan lo hnuchhawn leh nge nge thin, kan lo kal pel leh nge nge thin a ni. Pathian hlauh lohna leh pawisak lohna erawh hi chuanin ih mahni inhremna min pe thin. Chuvang chuan vawiinah hian rinna nen khawvel i hmachhawn ang u. CH Spurgeon-a khanin heti hian a sawi a, Rinna tlem te pawhin i thlarau chu vanramah a hruai thei a. Mahse rinna chak leh nung chuan i nunah vanram a rawn thlen tir thei a ni a ti a nih chu a van ropui ti rawh u. Lal Isua kan rin ve teng tengna amahah chau tak chung chak lo tak chunga kan rin ve teng tengna mahin vanram min thlen chuan amah Pathian Pathiana beiseina zawng zawng nghata Lalpa khawvelah hian nangmah bak inngahna tur ka nei lo. Nangmah ah hian a ni aw ka inngah nangmah ka rawn tlu lut e aw Lalpa ti tak tak nunah chuan Hrehawmna in chi mahse Lalpan a nunah vanram a thlen tir leh nge nge tho thin. He thuruk hi a taka tem tur chuan kan rin ngam hmasa ka ngai a ni. Rinna a Lal Isua Lal leh Chhandamtu a pawmtu Krista hnena khen beh khawvel lama thi a duhzawng aia Krista duhzawng tawmtu chuan khawvel a ngam leh nge nge thin a ni. Ringtu kan ni vek mai vawiinah hian chuvang chuan unau duh tak khawvel sualna kara kal dan min thiam tirtu tur chu kan rinna chiah hi a ni. Thlemna laka kan nun min vengtu tur pawh Isua kan rinna hi a ni tho tho. Rinna chu kan nunphung thununtu, kan ke pen thununtu, kan tawngka kan ka thununtu, kan nun dan thununtu a nih loh chuan rinna tak tak a tling thin lo va. Rinna hi hriatna avanga lo awm a ni a, hriatna chu thluak hriatna ringawt ni lovin, Lal Isu Krista hriatna atanga amah inngahna zawka hi a nih avangin rinna chu Krista a awmna ti ta ila. A nih loh pawhin rinna chu Krista hnathawh rinchhana thlarau hruaia awm tura Krista a va inchhun luhna surrendering life hi a ni. Chu chu Rick Warren-a khanin uar takin a sawi a, heti hian a sap tawngin kan sawi anga min ngaithiam ula. Surrender is not the best way to live, it is the only way to live a ti a. Inpumpekna hi ringtu tan duhthlan tur tam tak zinga pakhat a ni satliah lo. Ringtu tan chuan inpumpekna hi duhthlan tur awm chhun a ni, a bak thlan tur a awm lo a ti a. Chu chu rinna chu a lo ni tlat mai. Chuvang chuan Lal Isuan mi tu pawhin min zui a duh chuan A zui duh lo te sawi lo, a zui duh te hnenah chuan kraws pawh zui turin a ti a. Chumi awmzia chu hrehawm dawn mah sela Lalpa, ka zui zel ang che, ka ring zel ang che tihna kha a ni. Chu rina nen chuan khawvel hmachhawn ila. Kohhran pa ten, Church Father ten an hun laia an rinna hi tih duhdahna karah nghet taka vuanin vawiinah kohhran kan lo awm thei ta. Rinna a nghet taka ding te zarah kohhran a ral lo va, a lo pung zel a ni. Khawvel hi a la awm zel a nih chuan nang pawh i rinna avangin kohhran hi lo pung zel rawh se, lo thang zel rawh se. Chumi atan chuan Church Father ni ve kher lo mah la, Lal Isu Krista i rin tlatna khan khawvel a hneh tir zel ang che nga. Chu chu Pathian ram a taka thlenna tur leh a lanfiahna tur atana pawimawh em em a ni zel dawn tih hi vawiinah hian kan hriat a pawimawh ang. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, vawiinah hian i thuchah pawimawh em em. Rinna nen khawvel i hmachhawn ang u tih thupui hmangin i thuchah kan puang chhuak leh ta a. Thuthlung hlui hunah khan Mosia te pawhin nangman rin che avangin, Abrahama te pawhin nangmah hmuh theih loh Pathian khan rin che avangin rinna in ken pena ram te an la thin a ni. Vawiinah hian keini kum zabi 21 na a nangmah ringtu Christian community te hian Nangmah ringtu ni chung hian sual hi kan ti bawrh bawrh a, a hunah chuan i rawng te kan bawl leh bawrh bawrh a, chawhpawlhin rawng kan bawl thin a. Chuvang chuan Lalpa kan nung thei lo. Vawiinah hian khawvel hnih a ngamna chu he rinna hi a nih avangin he kan rinna hi u tawk tur vawn mai lova a taka hmang chhuak ngam tur leh nangmah innghat thar zel thei turin he thuchah ngaithlatute nun hi nangin a tharin buatsaih la, kan zain mal min sawm ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.